Awle hei tun tum. Mizo Global Net, MGN, te chuan vanneithlak takin Pu Rodinga, Doctor Rodinga kawmna hun tha tak mai kan nei leh dawn a. Tun tuma amah kan kawmna tur hi a pawimawh em em a. Keini Mizo Zofate tana thil tangkai leh pawimawh tak mai te leh hriat tur bengvarthlak tak tak te a ni dawn a. Chuvangin hun rei tak kha an rawn thlen hlim, Malaysia an rawn thlen hlim khan kawm kan tum a, kan chak hle a, amaherawh chu hun te kan nei lo vang leh kan hun te chep em a, ani pawh a hun a chep hle a. Tichuan inhmu remchang thei lovin kan awm a, hei vawiin hian kan han inkawm thei ta a, kan lawm hle a ni. Vawiin kan ngaihthlak tur ho tur te leh kan zawh tur ho te chu Malaysia an zinna chungchang kha a ni a, tin Burma te pawh an va tlawh tel a. Tin, chu mai bakah zirna lama kan Burma ram school naupang te USA lam an rawn kal theih dan chungchang te kha kan ngaithla dawn a ni. Awle, tunah hian amah han zawt ta nghal ila, vawinia Doctor Rodinga hei MGN ten common tha kan nei vangin hin a lawmthu kan hrilh che a ni. Kan lawm tak meuh meuh a ni. Nia hei thil dang chu introduce na vak an nei tawh lem lo mai ila, mi tam mipui te pawh an hre em em tawh chein ka hria a. Malaysia kan hnung khanin mi pahnih in niin kan hria a, in va kal a, chutah Malaysia Mizo Global Net MGN te pawh khanin an lo welcome cheu leh eng emaw te kha an lo ti tih kha hmanni Mizo night khanin i sawi deuh luai ka hria khang te kha an hriat chin te pawh chak awm a, in va zinna chungchang kha a bul atangin I chipchiar kher lo pawh ni se, a bik taka in a pawimawh zual in va tih te, eng ti tura va kal ber kha nge in nih a, eng nge in va tih tih kha tlem in min han hrilh thei ang. Nia, a lawmawm e hei inkawmna kan nei thei a, chuan a thlirtute zawng zawng chibai kan buk nghal a cheu. Ni e, ok June thla ni riat khan heta tangin kan feh chhuak tan a, BACI kan tia, Burmese American Community Institute hmingin, Kei Board of Director Chairman ka nia, kan Executive Director Elisa Vahni nen pahnih kan kal a ni a. Malaysia kan kalna chhan ber pakhat a chhan ber chu Malaysia khuan Burma ram mi nuaih hnih vel an awm a. Chung zingah chuan Chin mi a bik takin Zofate Singa atanga Singruk inkar vel an awm a. Burma rama hawng let thei lo khutah harsatna tam tak an tuar a, ram thumna America te Europe te ram danga kal kalna harsatna nei tam tak an awm a, chungte chu kan theih ang tawk tawka zu chin fel tumin chin fel tumin kan kal a ni a, a hma kan zuk la a, khutah kan cham chhung ninga chhungin Kohhranah te Chin Refugee Organization te leh Karen, Shan, Rohingya te thlengin kan zu tawk a, thil tih dan te kan ngaihtuah a ni. Chuan a hmasa ber a kan tih chu Malaysia a aw kan ngaihdanah chuan Malaysia khuan Chin mi ringawt pawh sing atang sing ruk awm in kan hria a. Chin state mipum khi mihring zat khi nuaih nga tling lo va, nuaih li leh sing sarih vel nia. Sawma pakhat Chin State a mihring zat sawma pakhat chu Malaysia an tang tlat a ni. Chuvangin national issue tak tak a tlingin kan hria a, chu chu buaipui tham hle niin kan hria a, chu chu kan kalna chhan lian tak pakhat a nia. Malaysia awm kan mite refugee anga awm te khu an problem solve na kan dek chu an harsatna tikiang turin kawng chi thum awmin kan hmu a, chuvang kawng chi thum chu kan hma kan lak sak mek a ni. A hmasa ber chuan a problem khumi tih kawng sut kian theihna tur chuanin ram thumna America te Europe ah te a tam thei ang bera hruai thlen kal tir kha a ni a. Pahnihna chuan khate America te ram thumna an kal theih hmain Malaysia ah tha takin sorkar leh Malaysia police tena man tawk lovin maw i work permit te nen mihring ang taka an lo en Ram chhunga zalen taka an awm zalen taka an awm theih nan hna hna pawh hlauhthawnna awm lo an thawh theih nana a kha tih tur niin kan hria. Pathumna ah chuan chutianga ram dang kal pawh beisei tawh lo Malaysia pawh hna thawk tawh duh tawh lo ti mai ang khan te kha Burma ramah zalen taka an hawn theih nana maw Burma ram sorkar pawh khian kawng a lo dap sak a, a lo welcome a, resettlement ang chi pawh a lo tihsak leh theih kha. Khamit te pathum kha a ni a, chu chu kan kal khanin a vawi leh khatah a vawi khatna kan ti vek a ni, a pathum khan maw kan tih chu khami kawng chi thum kha kan dap sak a nih chu. Kan lo hawng a, hei America sorkar hnenah Bureau of PRM an tia, Bureau of Population, Refugee and Migration ah khan preliminary report pawh kan theh lut tawh a. Chutah chuan tun August leh September thla chhung hian America sorkar hian 2017 tana Burma refugee engzat nge a lak dawn tih kha ro an rel dawn a ni. Chumi an rorel chu PRM in a rorel chu John Kerry a State Secretary of State in hming a sign anga Parliament ah a kal leh anga Parliament a pass chuan President Obama an hming a sign anga October ni khat atangin an la leh dawn ta a ni. Chu chu a kal hmang a nia chutah chuan PRM ah chuan kan submit tawh a mahse a hma hruai a ni. Chuan PRM khan a tul hun apianga kan rawn phone ang che u. An ti a, hei kan inring reng a, a tul hun apianga telephone pawhin email pawhin min zawt zel dawn a ni. Tuna kan hriat chinah chuan PRM chuanin thu tha tak min lo hrilh a, eng pawh ni sela Burma refugee chunga kan ngaihdan hi kan thlak thleng hrih mai lovang. Kum dang ang bawkin Burma refugee te hi America lak luh hi kan tum zel a ni. A tam leh a tlem erawh chu kan la sawi thei lova an ti a, chu kan hlawhtling viauin kan hria. Chuan an sawi leh zel danah chuan a tlem lovang, kum dang ang aia a tam loh pawhin kum dang aiin kan la tlem lo hrim hrim an ti kha. Refugee chu a nih chuanin pangngai ang takin a la kal tuang zel dawn tihna a ni tawh bawk mi la turin. Chuanin in thil va tih ber pawh chu hawng thei te, zalen taka hawng thei rama awm thei turin a ni ta a. Tin, ram danga chhuak duhtute tana refugee lo la pawm zel tur leh tluang taka an va kal ram danga hmun danga an va refugee an va nih ve leh zel theih nan leh ram chhunga awm te, ram chhunga cheng te khan zalen taka man tawk lo a khatia ram chhunga awm theihna tur atan khan hma in va la a ni ber a ni maw? Ok, a nih chu a lawmawm hle mai. Chu tun tum in va kal khan hun in nei lo hle a, in Hun te pawh kha a tight hle mai kan hria. Sawta MGM hruaitute pawh khan kawm tum chauhin an rawn um deuh kual vel chauh a, mahse an hmu zo lo chauh a, in lo chhuak hman tawh te an ti a, min an bawr deuh vut vut deuh khan ka hria. Chuti hun ah chu khati lai khan eng ber nge i in thil va tih ah chuan a hlawhtling awm deuh ber han sawi tur bik te i nei em? Nia, hun kha kan nei tlem khawp mai a, khutah refugee organization kha tam tak a awm a, Chin zingah pawh Halkha, Falam, CRC, ACR te ang chi kha tam tak a awm a, chuan Kachin, Shan ho nen thu pawh kan va intawk vek a, hun kha tai khawp mai. Chumi te kan hmuh zawh vek hnu chuan June thla ni 14 Burma rama kan kal hma ni ah khanin UN Chief of Mission Mister Richard Hall an ti, khuata UNHCR office a lian ber kha khanin appointment min pe ta a. Khamia kan thu theh luh tur kha refugee committee tam tak te nena kan inhmuhna chhan kha a ni. Tichuan darkar khat chhung inkawm tura min tih kha Richard khan darkar khat a chanve chuang kan inkawm ta a. A hmasa chuanin amah kha accuse tur anga min ngai a. Amah kha mawh chhiat tur maw dem tur ang zawng khan min ngai a, mahsela kan mission kha kan han hrilh a, amah nena thawk tlang turin maw Burma refugee tam tak hi engtinge an kawng kan hai kuak sak ang tih hma la tur a lo kal a nih kan nih zia kha a hriat chuanin a khur ta em em mai chu darkar khat inhmu tur tih pawh darkar khat leh chanve chuan kan inhmu ta a ni. A tawpah phei chuanin they are my colleague a ti a. Ka thiante ni, ka thawhpuite ni min ti hial a. Chutah chuanin ni michina ka chhuai khan pakhatna chu ram thumna kal tir khan ka chu hma kan la mek a, kal zel tunah hian Pathian tanpuinain tam tak pawh an lo kal theih kan beisei. Pahnihna Richard Towell UN Chief of Mission in a sawi ang khan leh kan hmuh dan ang chiah pawh a nia. Malaysia ah zalen taka man tawk tawk lova hna an thawh theih nan, an awm theihna tur chuan government to government in deal a ngai. Burma sorkar in Malaysia sorkar hnenah. Chu chu Burma kan va kal pawh khan Vice President Henry Pu Henry Van Thio te Parliament Nayaka a chi kan tel chu U Mang Win Khaing Tan te leh Minister ho nen kan inhmuh pawn chu chu kan sawi. Government, Burma sorkar hianin Malaysia government hi zu deal ru. Kan mite khutah an awm a ni. Hemi kan ram kan insingsak fel hma hian Malaysia an awm lai hian tha taka awm turin maw hei lo tanpui rawh u, man lovin maw work permit te pawh lo issue rawh tiang chi khan ti rawh u ti khan kan nawr nasa. Chu chu kan kan tih vang leh kan hmalak vang chu kan ti hauh lo va, hei kan lo hawn hnuah Aung San Suu Kyi ngei pawh Malaysia a kal dawn tih thawm te kan hria a, kan lawm em em mai a, a kal ngei pawh kan duh a. Chumi thu hla chuan. Nia, chumi thu hla chuan Thailand kha a kal tawh a maw? Chutia government Aung San Suu Kyi meuh chutianga a kal theih chuan i michina ka sawi mi pahnihna kha tam tak a fel thei ang. Chuan pathumna. Ram chhunga hawng let leh luh tan tih kha Chin Chin State Chief Minister leh Cabinet Minister ho nen kan hmuh thlengin kan sawi a ni. Chuan chutah Burma Parliament a Minister ho nen kan hmuh pawhin an ni pawh khan a kan ram mite an lo hawn leh chuan man chu a awm miah lo vang. Amah chu kan ram a harsa hrih lutuk a, hnathawh hi chu an lo hawn vel e kan pe leh thei ang tih hi chu Promise kan pe thei lo a, mahse kan ram mite an lo hawn duh mahnak chuanin theihtawk hma kan la ang. Mahse kan sorkar hi kan la junior lutuk a, thla hnih chauh kan la nia tih kha an sawi zel a. Chu chu hma an la ngei ngei a rinawm a. Tunah NLD party chuanin sorkar hianin, aw NLD party ni loin tuna NLD sorkar hianin economic policy maw ram pum economic policy 12 an rawn theh chhuak a. Chumi zingah pawh an rawn ti tel ta a ni. Ram pawna awm, ram chhunga lo lut leh duh te, a ram chhung mi hrim hrim tana hnathawhna, ram dang tanpuina hmangin hnathawhna kan siam ang maw, kan zawn sak ang tih kha an rawn ti a, chu chu kan lawm viau a ni. A nih chu. A nih chuanin Malaysia in va kal a, chutia UNHCR maw khata i an President deuh ber maw in va kawm chu? Chief of Mission. Chief a. Kha kha in va kawm chuan chumi atang chuan eng ni ani khan lo hrilh chauh a, government government, Malaysia government leh Burma government in biak te a ngaih avanga Burma va kal chhunzawm leh ta nge in ni a, a hranpa a Burma kha a hranpa liu liu tih tur nei a va kal leh hrim hrim nge in ni kha mi chungchang kha min hrilh leh thei ang. Nia helaiah BACI kan kal hma atangin policy kan ngaihtuah sa a, nia Malaysia a kan mite zalen taka an awm nan man an tawh loh nan ti mai ang. Kha kha government to government an tih a ngai tih kha chu helai atang kan ngaihdan sa a ni. A hriat sa maw? Nia, chuan tuna Malaysia a ambassador, Burma ambassador te khu sipai hun laia te U Teng Sing a hun lai an lo dah te, an lo ruat te nia Colonel te sipai an ni, sipai bang maw? Chu chu a mipui tan khuan an thawk lo em em mai a, hun te pawh khu a mipui tana thawk tur palai, ram palai maw a awm te ngai tih te kha kan ngaihtuah sa a. Chu chu UN Chief of Mission nen kan han sawi kha a ngaihdan nen an mil chiah a ni. Kei paw'n hei hi Burma Ambassador hnenah vawi tam ka sawi a, action an la lo maw? Burma sorkar hi a ngawi rei lutuk a ti ve a. Chu chu nangni Burma lama in kal dawhna Burma sorkar hnenah pawh va sawi zel ro tia chutiang chi khan kan tang tlang viau a. Nia, i zawhna khan chhang ila Burma ram kal tur kha kan ruahman sa reng reng. Chutia Chief of Mission a sawi vang ni lovin Burma rama kan kalna chhan kha chu education lam zirna maw Burma ram zirna a hmasawn nana kal kan tum a. Chutah chuan Malaysia kan tawn kan hriat te kha kan keng chho ve zel ta ni chu. Burma sorkar minister te Pawimawhna in hriat chho kha in han pu chho ta zel a. Ni, kan pu chho ta zel a ni. A nih chu. Nia, a lawmawm hle mai. Chu chu tunah hianin Malaysia ah chuanin chu mi chungchang thu ah chuan Suhchi kan pi ber pawh a va thleng ta a, in hmalakna te pawh a nih kan beisei a, kan ring a. Nangni hei keini lama mipui inah kan lo nghahfak em em cheu leh kan lo rin pa te in lo ni bawk a, in hnathawh kan hriat hian ropui kan ti a, keini MGN te pawh hei kan lawm a, chuvangin. In hun hlu te pawh kan rawn chuh ṭang ṭang chu a ni ber a. Nia, chu chu Malaysia ah khatia in va thlen hnua Burma in va kal hnu khan chu tuna President, Vice President te pawh Pu Van Thiaua maw te pawh in va kawm a, Suu Kyi te te pawh in thlalak te pawh kha kan rawn hmu deuh rum rum mai a Facebook ah te khan. Khang vela in inkawmna kha tlem zawnga mipui hriat theih tura pawimawh chin tih te i neih min rawn hrilh thei ang. A nia, Machina Daw Aung San Suu Kyi kha Malaysia a kal hrih lo a. A kal dawn zawk maw? Ni, Thailand kha chu a kal tawh a. Hei refugee hnathawk ho tanah, Burma hnathawk tanah tam tak thu sawi a. Chutiang vek chuan Malaysia kha kal a tum a, chu chu kan lawm em em a ni. Tichuan China te kal phawt anga September ah America te pawh a lo kal dawn a maw Aung San Suu Kyi. Nia, Burma rama kan kal chhan kha han sawi chhunzawm leh ta ila. Helai atangin kan project lian tak pakhat a ni a. America sorkar, America oh America University tam tak hian Burma student maw i Burma sorkarin a rawn tirh chuan scholarship a zat ve maw a zat ve ai tam te pawh pe in hetah sikul zirna a pe thei a ni tih kha hetah kan awm hian kan hmu a. University tam takin chu chu kawng kan hmu a chu chu Burma sorkar khan hei hi rawn bawh zui rawh u tiin kan va sawipui a ni, a project kha maw? Burma sorkar hnenah hei hi an rawn bawh zui sak rawh u, hei bawh zui pui rawh u tiin maw? Burma sikul naupang ho a bik takin Master leh PhD zir turin maw? Chu chuan nia Education Minister Doctor Myu Ting Ji te chuan Doctor Aung Tu te ho Minister tam tak kan hmu a, Doctor New Aung te chuan chuan in min tuipui khawp mai a kan project kha. Chuan khami project hlawhtling tur chuan America in offer mah sela, America University in offer deuh mah sela Burma sorkar in yes a tih a ngai a, kha project in an rawn lak a ngai a. Chu chu tunah hian a kal mek a ni. Kan submit vek tawh a, tuna Vice President Pu Henry Van Thio te pawh an inah Zanah kan inkawm a, darkar hnih chuan kan inkawm a, a tui khawp mai. Chuan Parliament Chairman Pu Man Win Khaing Tang pawh a tui khawp mai a. Mahse sorkar chu kan hriat theuh angin project kha vawi leh khata Amen, yes nghal theih kha ni lo a. Khi a kal dan phungin a protocol ang khan a kal dawn a ni. Parliament an theh lut anga chuta tang chuan an pass anga chuta tangin Law anga nat chhiat hmunah khami project ang tak khanin sikul naupang tam tak America an lo kal ang. Chu pawh chu kan kan chhut zui mek a ni. Tunah hian kan hma kan ta zel a ni. A lo awm lai mai. Chumi thu hla chu nia zawh che ka rawn tum chiah che pawh a ni a. Hei hi mi tam tak kan Burma lam te leh Mizoram lam atang te pawh ni se maw i India ram lam a va nia kha kha han zawh mipui hriat a han zawh hrim hrim che kha ka tum a. Zirna lampang school naupang ten USA a rawn kal theihna leh zirna kawnga chungchanga tuna Master degree hmu tawh te leh maw eng eng emaw ni ni tawh te kha tin anga an lo sponsor theihna tur ang chi kawng kha a kua tih kha mipui hian an lo hre ve si a. Amaherawh chu engtia hlawh zui tur nge, engtia chhunzawm a, engti takin nge hma an lak ang tih hre lo hi tam tak an awm a. Chuvangin hei hi mipui thlirtute ina an lo mamawh ve ngei a nih ka beisei avangin hei hi chiang zawkin mipui hriatah engtin nge, tunge an rawn contact anga, engtin nge an rawn kal thei ang maw tih ang chi te. Tin, Burma mi ni si, India rama sikul kala khatianga master degree te va nei a, va hmu a, nihna sang va chelh, va pass ve tawh an tih ang chu maw khatiang ang te kha. Burma a sikul zo ni an ni si lova, mahse Burma mi an ni a, sikul kha India an va kal a, chung India sikul kal te chuan chu mi benefit chu an nei ve thei ang em? Engtin nge nei ve thei sela engti kawngin zawngin nge an tih theih ang? An tih dan tur ang chi vel kha min han hrilh thei em? A thupui ber chu a player dik tak chu pahnih an awm a, America University ho leh Burma sorkar a ni. Keini BACI chu a kara palai kan tel chu kawl tawng an hmang ila awm tu e maw kawl tawng hria chuan an hre deuh vek ang a. Chuan tunah hian project proposal chu kan ziak teuh mai, dollar million tel sen tur a ni. Chu chu Burma sorkarin yes an tih hmasak. Ngai. Chumi hnuah Burma sorkar an endorse anga MOU, Memorandum of Understanding, kha an sign hnu khan a rawn work out dawn a ni. Sikul naupang engzat nge an lak ang entir nana Environmental Minister U Aung Win te chuan kan hmu a, Cabinet Minister. A kan department ah ngei pawh hianin mithiam kan nei tawh lo a ti a. Burma sorkar ran turin dam te lian pui pui kan sa, tui khuah kan siam a, hemi in a effect tur chawk thiam leh mithiam pawh kan awm tawh lo. America min rawn zawn chak ro kan chutianga hemi kan puitlin chuan kan department a officer tam tak pawh hi America training tir kan duh a ni tih an chi khan maw? Doctor Aung Tua pawh chu dik tho chuan a sawi. Burma khan mi tam mi thiam tam tak kan mamawh. A chhan chu kum 30 kum 50 chhung sipai sorkar hnuai khan mi thiam an awm tawh lo. Degree nei chu an awm ve lo. Chuvangin tuna Burma rama degree nei te kha offense a ni miah lo a nia. Thil dik tak kan sawi duhna a nia. Khatiang kha a nih avangin Nia, i zawhna ah chuan han kal ta ila. A hmasa ber chuan tuna kan project proposal kha Burma sorkar in yes a ti anga, America university chuan an offer reng tawh maw? Burma sorkar in yes a tih khan a process kha lo kal mai ang, dilna te an han theh lut anga. Chuan chuan tichuan kan proposal ah khan America direct a sikul naupang an lo kal theihna tur hian thil harsatna awm thei a. Sap tawng thiam tawk lo te maw i America University a enroll nghal tur khan harsatna nei tam tak an awm thei. Chutah chuan kan project ah chuan University professor ho te Kali University thlengin kan inhmu a, preparation class ang vel kha Rangoon University, Mandalay University, Kali University ah te nei ta sela America lo zir tura lo kal ho kha tur kha maw. Chutah chuanin America ram atangin professor tam tak pawh kan thlah thei ang a, Burma an va zirtir dawn a ni. Thla nga thla ruk ang chu America lo kal tur te hian khatiang thleng khanin kan project ah hian chip chiar takin kan ziak a. Chuan last ah i zawhna kha ni, keini BACI chu khatianga hma la tu kha kan ni mai a, a process ah tu nge thang ah nge kan thlan ang, lian ah nge kan thlan kha kha keinin kan ti dawn lo. Chuvangin huap zo huap zo thei tur khawpa project chu kan duh dan a ni. A theih hram chuanin Minister hun an kan sawi pawhin hetiang hi Burma sorkarin a an pawm pawhin Taingin ta zawng zawng minority ethnic ho tel kim thei turin rawn ti ro kan ti ve tlat a ni. Chutah chuan entir nana Kawl induhsak bik te maw Buddhist induhsak bik te awm lo turin Minister bik nei lo bik nei lovin tlang mi te pawh tel vek tur an tih kha kan policy nia. Nia chun chu kan kan buah buah zui zel kan tum tum pawh kan kal mek a ni. Awle a lo awm e. Ani chuanin chu chu tunah helam Burma lama school naupang USA lampanga ram kal chak tak tak te kha an tam ve ta em em a. Chu ho tanah chuan hmalak vak ngaihna a lawm hrih lo tina ni maw tunah rih chuan. Ni, nichin a ka sawi ang khanin process a kal mek a, a thupui ber chu Burma sorkarin a endorse a ngai. Tunah hianin sorkar pakhat chuan khatia minister level pawhin a tih theih ta lo a. Pengngai Unju, Doctor New Ting Ji te, U Aung Win te, Doctor Aung Tu te nen chuan kan inhmu a, Vice President thlengin yes an ti vek tawh a. Mahse Parliament te a kal tlang a ngai khami project khan maw. Mahse kan submit vek tawh a. An rawn bawh zui ang, tun hi a kal chho zel ang. A nih chu, tunah a in process mek maw? A nih chu, a lawmawm hle mai. Chuti a nih chuan thiltu mipui lama tang te pawh beisei tura an rawn neih, an rilru awm deuh ut ut te pawh kha tlemin a ziaawm deuh ang chu tunah chuan. A ngai ti chuanin thenkhat tam taka chuan kal thei tawh ni si, engtia kal tur nge tih hre si lo mang ang tak tak te kha an awm ve thei a. Chuvang engpawh ni se Mizo Global Net, MGM hmangin mipuite ina an hriat tur pawimawh tul te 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 kan lo ngaihtuah a, keini keini MGM te pawn chung tingah pawh chuanin keini Zofate tana thahnem ngai taka a chiang zawka mipuite hriat tana min hrilh leh thei turin hun dang te han ruat leh thei ta ila tawh maw? Chanchin thar chanchin kimchang zawk te nakin hnuah midang tutu maw te an la rawn kal theih hun te processing te a zawh tawh hnuah chutia eng nge chanchin maw lawmawm kan ram leh hnam tana. Chanchin lawmawm tak te ka thlen ve theih nana hun tha lawmawm min pe leh dawn nia. Awle, kan lawm khawp mai hei vawiin nge hun lu tak mai min pe a, mipui thlirtu zawng zawng te pawh an man hlan tih ngei ka beisei ni leh chibai le, lawm e.